tuần tuần chu Ajinomoto tung chang claim soi la Ajinomoto hi sang khat chakwa pakwa Titanic long pilma dei khanin Ajinomoto Corp Japanese farm in long chuak dei to ka aming dek tak chu monosodium glutamate ani a monosodium glutamate chu mi glutamic acid atanga ang deuh non-essential amino acid hian a monosodium glutamate chu non-essential amino acid hemi kan taksa point na tlem te asian chove hian a hemi thei sa le thei chen khata hian in monosodium glutamate a oma hei hi an song bola an la chuaka chuak hinga Ajinomoto empho dani Ajinomoto hi na saplu tuk chuanin taksa hung thalo tam tak ane ya Ajinomoto thatna pakhat chu chawhne ati hanga chawai ati tuya masala thil dang ang bukin na sat chuan kan taksa har satna rang asiam theya taksa ta na poi the ni ama saberin athatlanote an suidia dia ila hei hi na satwanga athatlo na ani tlang pui a luna ben von kan ti mai migraine asiam thei migraine chu kan hrianga ne po kan om bolang chu bâkah hian hriat na thazam nat na peripheral neuritis emi kut le ke hit chung zoi a hit kan ti ang hi heng hi asiam thei kut achomol kut le ke sa mai sa hut kan ti te hengte hi hriat na thazam nat na wang ani tu te ni in BP sang te thlen theya thau na te thlen theya moto sodium glutamate kan ti hian sodium atel ti sheila sodium chu lung tan te kal tan te thil thalawani a thyroid kan hri a hemi thyroid na tho mu mal lo te po asiam theya hormone ka taksa hormone rang ta tho te po ati boi the e bâkah trong le thil danga midang te po the lo na autism kan ti te po hi a hlen theya lung thalo te in thoha in zunthum type 2 diabetes te po hi hlen theya in allergies kan hria a emi ele ina thil huat nga thil huat pala lo wal vak thin taksa wal sen vak thin te hengte po hi Ajinomoto ena sat chuanin a thleng the ni food allergies kan ti meng chu in hriat na thazam te chok thowa yang tiang anga amumal lo ka te thlen theya in ru thlengte pon a effect the in ta kan real bo pancreas na tho te poi a chok thowa chu pancreas na tho an cho tho khanin insulin lo chua dang kha amu mal lo ba khatiang ani chuanin zun thum le a kai ne na ta po kha a thlen the inani yan Ajinomoto kan an hianin ani ta ka chuanin kan taksa lo om sa to bok ne thisana monosodium glutamate level kha alo sang ta vak thina ni tin athalo kan ti hianin kan an ya taksa langhal the yani lowa kina are nuwa tasatan apoi the kan ti na ni a hengte kan hriat mia lovin kan dam doi ate mo kan thil ate mo effect alo ni the chu chang ka thianin and na mai steroid injection na te po ka ya thalu tu en tin ma kom lo side effect po anei lo te kan ti a ma sela are nuwa side effect kha kan thelo tin alo lang chuak ani po in kami injection na an e kami side effect ani ti kha a hriat the lo ni so bangin kan ele inte kan film khu kha poi mo ni heng noodles kan ti ko chakatanga lo chuak
cháo mò Maggi mì kan ti te tiang zong hian monosodium glutamate hi pai deuh vek mai a pasela bura an pek than khat mi a pang te hi chiar thim te la contain natural flavor an ti a mi contain natural flavor an ti hi tam tak hi Ajinomoto monosodium glutamate ani natural flavor chu ani chia lawani tam tak chu anin nicotine of foods an ti a Ajinomoto hi nicotine of foods an ti chan chu vai lawa hian in nicotine oma hei hi edit theitu alo om theilawa min siam theitu chu nicotine hi ne a vai lawa chuan katiang chi hian in chawah for nicotine of food an ti chu Ajinomoto hian a chan chu chawhmehah te kan lo tel jingta a ai thang to chuan in Ajinomoto lo chuan in adadup to a hrok ati vir to ani chuan thil dang re reng kha tui ti to lo na ani hrok ati chongol ani chu hei hi thil thalo tak ani a thil edik thei reng hi chu thil tha hi on bak lo ti kha hriat to ani US Food and Drug Administration FDA ero chuan in Ajinomoto hi GRAS noi ada GRAS chu generally recognized as safe ani chu ala on lo yatina ang de pon chu i masela mitam tak anin chuang lawa mi thiam than kha chuan in Ajinomoto hi slow killer emo silent killer emo antia athat lo zia hi an soina sa Ajinomoto siam tu company lian mai ani a voi khat po FB a ka thu post po kha hemi noi tho pakhat hi lo niang mi zo tho ni a kanin hial khat maya taksatana pui lo zia chu ti khati mi ponan an ti a kanin kain hial khat ani FB a po pasela mi thiam tam takin athalo an ti chu wangin mi thiam ten athalo an ti chu ei tam lo kha athani tin kan taksa hian in alo mamo lem lo chi te chu kan taksa hian amamo long pase ei tam kha athalo ni maya monosodium glutamate chu kan soi to ang khanin non essential amino acid ania kan sa ya te kan theile thai thin khat ya te hian tangten kan la lut thei tho a in kan taksa hian tlema zong monosodium glutamate hi asian chuak ve reng kan taksa ina asian chuak ve reng hi chu a han pa kan ham lak lu hi tam hi kan mamo lobani essential amino acids om hêngte chu kan taksa ina asian chuak ve lobani a kan eli ta kan lam ni nge angai masala monosodium glutamate chu non essential ka taksa na sian chuak ve thei reng hiani so me te kan thlak a hang em a hei hian frok ati vira alowa ong thei lo na po siaman Ajinomoto ei film hi a thalowa elo tur kan ti na ani lowa Hêngte hi ti tu ten infect thiam kadua tlem te emo chawhmehah te tlem a zong te kan lo thlak a kan lo ei ni chuan khang te kha chu a poina a om lem lo pasela chawhmehah in an chawhmeh zonga dang pui thu an thlak a an thana te ko dang pui thu ri ma nam hum ang che hianin then khat chuan Ajinomoto hi an en sal tu ka chawah te an choma the an siam le theya an phula a thur na to bo vek khobin na charwa tan tela bayan tela sa engle kim Ajinomoto hian ter thina betan petan khachoni hetiang ebe hi chu nakina tu na lang chho lo ma sala anua side effect aneyo in side effect alo de khanin Ajinomoto an e wanga side effect lo lang a ngong lo lang chuak ti kha a phedon mi alo ni chu wangin
a to bera chuanin Ajinomoto hi tur anga la elo tur ani kan ti lo wa adu chuan eitur ke pon tlem te chu ka e ve tho chawhmehah te tlem te kan lo thlak ka tlem kan lo ti hang te ni chuanin khang te kha chu tasatan pon a poi tham lawang ma sela mi chana ka so yang tho khanin ei tam lut tuk chuanin tasatan a poi theya in tuna angong thalo a side effects kan sui te kha tlang pui chaw ani a kha lo po ka taksa ngong thalo tam tak ani thei ti kha kan phai don nia